Zaninah ka pe chhungkua leh a lo inkhawm zawng zawng hnenah a tharin chibai ka buk cheu a. Hun hlu tak sengin zaninah Pathian thu ngaithla turin Lalpa fak turin lo kal khawm a, a ropui ka ti em em a. Lalpa kan tawngtaina kan duhna kha Lalpa mi ti hlawhtling ni tih kha ka hria a, ka lawm em em a ni. Awle, zaninah hian sawi takah khan thusawi tute mi ruat thin a, tawngkam mahni pianpui tawngkam a nih loh vangin thusawi te eng nge ni fiah loh deuh lai te tam tak a awm thei a, kha zawng zawng te kha ngaihthlak dan mi lo thiam sak turin ka rawn dir hmasa che u ni. Zanina thupui tur hi Ritu nun leh taimakna tih hi ka rilruah hian lian em em a, chhan chu hi pawimawh ka ti a, hmu hrang hrangah keipawh hei hnathawk mi ka nia nangni pawh hmu hrang hrangah kan awm a, hna kan thawk a, hei hi taimak a ngai a, chuvah chuan zaninah hian ringtu nun leh taimakna hnah nitin engzawna hnathawkna lam leh thlarau lama taimakna tih hi zaninah kan sawi ho dawn a, chu chu zaninah nangni pawh i ti nge ni taimak chu i nge pawimawh i ti nge tiang kan taimak ang tih te rilru ngaihtuahna lo nei ula, awle zanina innghanna tur thupui innghanna tur Bible chang chhianna a lo nei hmasa anga. Thungfingte pung sawm changli nge ka chhiar hmasa anga hmu thumah Bible chhiarna ka lo nei ang. Thungfingte pung sawm changli kut dawng dah chuan retheihna a thleng thin a, mi taima kut erawh chuan hausakna a thleng thin. Thesalonika pahnihna bungthum chang sawmah I hnenah kan awm lai pawh, i hnena kan awm lai pawh kha he thu hi pek ka pek kan pek che u kha. Tu pawhin hna a thawk duh lo chuan ei pawh ei suh se tih hi Hebrai bungruk changsaw pakhat mi hi a lo chhiar leng a. Nimahsela a tawp thlenga beiseina famkim hmu turin in taimak pangngai ang khan taimak chhuak theuh fo ula ka ti em em mai. A Bible chhiar te Lalpa malsawm rawh se. Awle, tawngtaina ka lo nei tawh lo nga, thusawiina lamah ka lo sawi nghal ang a. Ringtu nun hi ka ngaihtuah a, Pathian hianin min siam a, chu chu thawk tur leh ei tur te he khawvelah kan dam chhung tawi teiah hian taimak tur min zirtir a ni. Chuvah chuanin hei kan Pathian hi ngaihtuah ila Kan Pathian hi sakhua dang Pathian nei hi ka tei khing thin a, Bible te ka chhiar thin a, kan Pathian hi mihring anga Pathian tih hi min hmuh tir a ni. Chu chu sakhua dang Pathian te hi i ti nge hna te a thaw ve em, i nge i ti nge awm tih chu ka hre lo a, keimahni Kristian Pathian chu hna kha a lo tho a ni. Chu chu khawiah nge kan hmuh tih chuanin Genesis bung khat chang 30 pakhat maw thum khat kha lamah khan Pathian thil siam ti reng chu a en a, maw a tha a ti em em a ti te kan hmu a ni. Chuvah chuan Pathian hian Genesis lamah Bunghni changhni lamah te kha en chuan lei leh van te, mihring te, ramsa te i keng kha ni rut chung a lo siam a, ni sarih nia kha a chawl ni. Chu Pathian kha a taima em em hna ring takin a lo thawk a ni. Chuvah chuan zaninah nang leh kei pawh hi ring taka taima taka. hnathawk tur ka ni ni tih hi kan ringtu nun tih tak a ni ni tih hi kan kan hriat a tha tih kha hmasa berin ka sawi duh ni. Chuan Bible a Bible ah chuan heti hian mi zirtir a ni maw? Bible chuan taima taka hnathawk tur hi Pathian anpuina lantirna leh ropuina tawmpui tura ringtute tih tur a ni tih mi zirtir a ni tih. Chuvang chuan taimak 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 taka tho hi Pathian anpui siam kan nihna lantirna pakhat a ni ni mi ti ni. Chuvang chuan kan Pathian hi taima em em a, hei ka ngaihtuah thin a, tunah laiah hian ram dang dangah kan awm a, nangni pawh i taima tih chu ka hria. Mi hnuaia hnathawk te awm te hi taimak ta lo chuan rei dawn a awm thei lo maw? Chuvang chuan Pei emaw pei lo emaw Pathian fa ka nih mi hnenah kan awm a, ha emaw ha lo emaw mahni inah nih chuan a pei chu ka pei tawh lo, thawk lo mai a tih te pawh kha awl. Mahse taima kan chhuah loh chuan enge va thatchhe ve maw Chutia chuti khati sawiselna kha tam tak a awm ni. Chuvah chuan hmu hrang hranga hna kan thawk a, taima taka rinawm taka hna thawk hi Pathian thlarau mizia a ni ni tih kha hre thai la. Chuvah chuan mahni awm hmunna thuah taima taka rinawm taka maw duhdan phei chuan nui chung te maw nui sar chung te, tawngkam zaidam te maw khatiang hmang chunga thaw hi enge ni a tha in ka hria. Keipawh hei keimah chamchi ka insual keipawh nangmahni ang tho pu bulah ka awm a, zing dar anga ka tho a, chang chuan ka tung bur thin maw ti tur tam ka ti seng lo kha ka tung bur ka thi thei rim ang ka awm thin mahse ki ngaihtuah a dik hle mai hi rilru awm hi ka dik hlei nei maw tinge hetia ka awm le Krista pawh khan kan Pathian pawh khan hna thawk a lei leh van te siam a mihri te siam a maw rilru thianghlim taka enge thawk tur ka ni lawm le tia keimah leh keimah kin kin fui thin ni chuvah chuanin hei nangni pawh i awmna khan hlim taka maw phur taka Pathian hre reng chungin kan thona nih chuanin hlawhtlina kan hmu ngei kan hmu ni tih hi kan fuih thar leh a. Chuvang chuanin Bible-a enge hlawhtling em em pakhat ka rilruah lo lang chu Joseph-a kha Potiphar hnuaiah khan sala te awm a, enge hnathawkna chi hrang hrangah khan ama dinhmun kha kan ka ngaihtuah thin keini chu a nep ve aw ka ti thin. Mahse Joseph-a kha Potiphar hnuaiah khan hlim takin a thawk a, a taima bawk a, a rinawm bawk a, a tawp tawpah chuan hlawhtlinna a hmu nghe nghe a ni. Aigupta ramah khan hotu ah an siam ni. Hetah Genesis lamah khan kan hmu a. Chuvah chuanin ram dangah te mahni hnathawkna a te emaw a lian emaw hna thawk tura Lalpa mi siam a. Chutah chuan rinawm taka thawktu leh taima taka thawktu hi hlawhtlinna chang thin a ni. Hei thatchhiat deuh te, tihpeih loh te hi hlawhtling ngai lo tih hi kan hriat a tha a ni. Chuvang chuan keini pawh hmu hrang hranga kan chhungkua tan leh hma lama keimahni tan enge hna kan thawk a, chu chu dil lo taka phakar chung te maw thenkhat hi ka ngaihtuah thin a, hotute awm lai chuan vur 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 kan thawk a, hotute awm tawh lo veleh maw helamah phone te khawi eng eng nge maw ti mai mai khat tia te kha phakar deuh deuh te kha an awm thin. Chuvang chuan Pathian hianin mi hmu ni maw? Kha zawng zawng kha mi hre vek a ni. Ka hnathawkna te dik anga a thianghlim tur a ni. Kei hi ka ki ngaihtuah thin a, hei khatia te hi ka awm thin mai dawn mi aw ka ti thin maw a chan chu peih loh cha awm mu chhuak mu chhuak te hi awm thin ni chu maw chhunah te hian mu turin patling pui maw khatia va mu em em chu ka tia pawh ni se ka tia khatia khan keimah leh keimah kha ka inti chak a, Pathian min hmuh maw Pathian ka thawk dah awm dah te ka rilru te engtin min hria a ni. Hei neitute pawhin a hetiang khawpa mihringa keimahni kutah engkim hna zawng zawng mihring min pe a maw khatia karah hetia kan awm chuan Pathian duh zawng a ni lo tia keimahni dik taka rinawm taka tho hi Pathian duh zawng a ni ni ti la tia mahni awm hmunna theuhah rinawm takin thianghlim taka taima taka thawk hi Pathian zirtirna a ni tih hria ila ti kha kinfuina ni sela. A dawh hei Mizoramah hian ka ngaihtuah thin a, thenkhat tlem nei deuh ho hi ka en thin a, hnathawk chu tak tak awm a, thawk si lo maw tlem Thawk ila an thawk a, ka va chau e, ka va ha em te an ti a, thil hlek hlekin an chhel lo lutuk maw? Hei te hi eng nge ni? Pawimawh hi ka ti lutuk a, chuvah chuanin pasal te nei ta se i ti nge pasal te fanau te i ti nge chawm thei ang ka ti, ka ngaihtur nasa thin maw? Hei thenkhat chu phone te khawi khawi chaw ei lai te maw phone khawi chung ei maw khati khan tam tak hmuh tur a awm a ni tulai nula thenkhat zing inchhungkhur a thawk tur tam em em lai a zing dar kua te dar riat te dar riat chu sawi loh dar sawma te rawn tho a khatia khan Chei a chhuak leh daih maw? Chaw pawh ei lo. Khatia kha engtinge hlawhtling thei ang? Hei pawimawh em em chuvah chuan keini chu Kristian Pathian ringtu kan ni. Keimahni a te pawh ka ti a, mahni phu tawkah hna te pawh pe a thawk tir tur hi pawimawh em em a ni. Kan kan awm awl la tur hi sual Setana hian min bei thin a ni. Hnathawk te, chet te maw hetiang te hrilhsialna eng nge ni sual lakah himna a ni tih kha kan hriat. A tha a ni tih kha hre thar leh la. Tin, hei chutah pakhat ka lo sawi leh duh chu thenkhat chu hna nilengin zir tangin tlai thing thlengin thawk a maw taima em em a, Pathian lama taima lo maw i khawm te pawh peih lo khawvel hna lama thawk taima em em hi kan awm leh thin a ni. Hei hi pawi ka ti em em a ka ngaihtuah thin a ni. Then chu hna chu thingthleng thawk a ni mahse Pathian rin lamah khan Bible chhia te tawngtai tawngtai te peih miah lo ni le khatia hna lampang ni nileng i thawk a hun khawh khawral khatia tam tak awm. Hei hi pawi em em a chuvah chuan hetah hian hna pawh kan taima ang. Rinna lamah pawh Bible chhia te tawngtai te kan taima dawn ni tih hi king fui duh a ni. Chuvah chuanin hun hun awl hei ka ti mai ang kei chu keimah chanchin tlem ka lo sawi nga hna hi mi pe thin a thawmhnaw su rawh maw zingah chaw kan ei kham a ei kham ah khatia khan hnathawh ho ei in ka siam a ei in siam zawh ah thawmhnaw ka in su a thawmhnaw soup ah khan earphone ka ngaithla a chuan Pathian thu san maw vawi thum vawi li te khatia khan ka duh zawng kha ka thlang a ka ngaithla pawhin khatia khan hna ka thawk a nuam em em a ni kha kha hun remchang la thiam a Engkim kan thawhnaah khan Pathian i pawhna nen Pathian nena kha kan thawhpui thei ni tih hi sawi ka duh a. Chu chu hnathawk pa khatia Pathian thute ngaithlak pa a fak hla te ngaithlak pa hna kan thawk a, kan ha te hnathawk te kha. Kan chau tawh lo maw? Pathian nih khan kin pawla nuam em em ni. Chuvah chuan hei te hi remchang chuan lo ti ve chi lo a nuam em em tih kha ka ka sawi duh ni. Chuan hei China sawi takah khan thenkhat chu hun ni leh ni nei a mahni ei in mahni dawrah te taihmah taka thawk a thla thisen chhuakin thi leh thau i pawlhin an thawk a, khatia khan thlarau lamah ngaihsak duh miah lo ringtu in ti si kan awm ni. Hi hi ka ngaihtuah thin a, keimahni pawh zanna helai lo i khawm ho zawng zawng chu kan ni dawn lo a, Pathian lamah pawh kan taima tih a chiang a. Chuvah chuan khawvel lama taima em em thlarau lama kan thachhel lawi si ni chuan thlarau lama kan chak thei dawn lo tih kha kan hriat a tha. Chuvah chuanin thlarau khawvel lamah pawh kan thawk rim anga thlarau lamah pawh nge Bible chhia te tawngtai te engkim kha kan taima leh zuah dawn a ni. Kei chu ka duh dah phei chuan hei khawvel ai thil ai mai Pathian thu te ngai pawimawh la chhe la ngaithlak peih la taima ila tih hi ka duh thu sam a ni. Chuvah chuan thenkhat hetiang te hi awm thin a, thlarau lama changchi tha hrila hei hi thenkhat dik lo ka tina pakhat chu hei hi enge ni i i level tung maw rinna leh hnathawkna hi kei chuan ka ti ni. Thenkhat chu Chanchin tha hrila chhungkua te ngaihsak lo khawpa hril te maw chhungkua ei zawnna lamah te pawh tlanchham khawpa Pathian thu hril te khatia te kha ngaihsak miah lo hei remchang thatchhenna lamah khatia te kha an awm thin kha kha a dik lo a. Ka ringtu nu dik tak a ni. Ringtu nu chuan thlarau lamah pawh chanchin tha pawh kan hrilh ruk maw? Kan hrilh dawn. A ram leh felna chu zawng zawng hmasa ro u, Pathian thil mi ti. I duh zawng chu mi piang mi ti ni, ka piang chu mi ti ni. Chuvah chuan chanchin tha pawh kan hrilh kan hrilh anga in to del bawk ang. Nupui fanaute pawh kan chawm bawk ang maw? Kha kha ringtu nu dik tak a ni ni tih hi kan hriat a tha. Then chu Pathian thu ringawt te buaipuia chhungkua harsana te ngaihsak lo maw? Hetah fate pawh ngaihsak lo khatia khan ringtu nu dik lo. Ringtu nu chuan nupui fanau pawh nge Chanchin tha hril chung khanin ei turte pawh hnianghnar takin kan pe ang, thlamuang takin kan kan dah ang. Khatia nih chuanin keimahni chanchin tha hril te pawh kha enge a nuam a tha a, chuvah chuan mahni tanghma hai ang ka nia, chuvah chuan chhungkua te kan chawm bawk ang a, ei leh inhnianghna te kan pe a, kan pek bawk ang a, nuam sak takin kan enkawl tur a ni ni tih kha ka kha Chungchi tha hrilh dik tak a ni tih kha ka sawi duh a. Chuanin tawngtaina hi taimak hi a pawimawh em em leh a ringtu nunah hian. Chuvah chuan hei thenkhat chu ringtu i ti si a, tawngtai ngai lo maw? Bible chhiar ngai lo Bible chhia leh tawngtai hi i kawp hi pawimawh ka ti em em a. Tunah thlarau lama chak tur leh Pathian thu thlarau te chawk chaw thlarau chaw lak taima lo thachhia te chuanin thlarau lama an chak ngai lo tih hi kan hriat a tha. Chuvah chuanin Pathian thu hrilh tura i pe te maw te hi enge ni Pathian thu hi fiahriah hun nei a, a hun inpek a Bible te kan chhiar taima hi pawimawh em em a ni. Chutia ni chuan keimahni thinlungah kha Pathian thu chi kan tu a, kan chhiar kha taima ni chu kha kha nakin a ra a lo chhuah chuan chi tha hre nalma te engkim min pui thei ni tih kha kan hriat a tha ni. Chuvang chuan tawngtaina te hi tawngtai pe lo te hi pawimawh em em a. Daniela Daniela khan ni khatah vawi thum a ṭhi ṭhin a, a ti dah pangngai ah khanin a ṭawngṭai ṭhin. Chuanin Isua pawh khanin khami a man dawnah khan a hma lamah tlem a kal a, a ṭawngṭai ning ti kha ka hmu. Kan Pathian meuh pawhin khatia a ṭawngṭai ṭhin a nih chuan keini pawh ṭawngṭai te inthlah dah tur ni lo, taima in nitin kan ṭawngṭai ṭhi tur hi a ni ni. Enge ṭawngṭai hi a ṭha tih chuanin Pathian leh keimahni inkara engkim i biak pawhna a ni ni tih hria ila, kan mamawh engkim kan hrilhna a nih vangin ṭawngṭai hi i thlah dah lo a, taima taka nitin kan ṭawngṭai ṭhin tur a ni ni. Chuvang chuanin ṭawngṭai tlem chuan enge engtinge harsatna mah angna a tawh chang hi enge enge nih a chak lo hma ka ti mai ang maw, a dawih hma maw, a hlauthawh hma. Chuvang chuan i vang e khatia kan awm tih chuanin enge an ṭawngṭai tlem la tuk va a ni. Ṭawngṭai tam reng reng chu Daniela te kha Lal Daria Nebuchadnezzar-a khatia Sakei bak nei puka a rawn pai dawnah khan enge Pathian thlarau ang puinin an hlau lo maw? Khatiang chiah kha keini pawh kan ṭawngṭai taima a nih chuanin chhiatna lakah te Lalpa thlamuana min pe ni tih hi kan hriat a ṭha. Chuvah chuan nitin enge ni hun nei chuanin ṭawngṭai hi kan inthlahdah lo tura Pathian mi fuihna ni sela, finfuihna ni sela, hei zingah tha takin Pathian inah i hlan a, tawngtaina hnathawk hmai kan nei a, kan hnathawhna te engkim pawh a nuam thin. Chuanin thei chuan a chang chuan saw pahniha te kei chuanin tawngtaina ka nei thin. Hna kha ka thaw zui tangin ka thawk a, Bathroom ah te engemaw ka va kal zawi a, khatia khan tawngtaina lawmthu sawina ka nei ni. Chuanin tlai lamah chuanin firi hun khatia khan engkim khai thui darkar chanve emaw khatia khan tawngtaina te kha tha tak taihma taka enge ni nei hi a tha em em ni. Zan khata nge ni kan tawngtai lo a, Bible chhiar lo a kan awm hi a changah chuan mut te pawh hi a tui lo maw, awm pawh hi a nuam lo hi ka ti thin maw, nangni chu i ni ve ka tih than tawh vang nge ngai ka nei nge. Zan khata ka tawngtai lo te, Bible chhiar lo ka mut te hi zingah te ka harh hma aw nizanah kha enga tinge Bible ka chhiar lo, ka tawngtai lo kha tia ka awm ka tia. Ka ngai te a tha thin lo maw? Chuvah chuan tawngtai i kim i hla chunga hnathawk te i kim chhuna kan awm te mi thlamuan a ni, hna pawh thawk te i kim a nuam a ni tih kha inhruihna ni leh sela. Chuvah chuanin hei Bible ah pawh Pathian ina a hman te kha i ho nge i ang mi nge ti chu hnathawk taima em em ho kha Pathian a ko duh ni, a hmang duh ni ti kha ka hriat duh, ka hriat a tha a. Chuni kha taka tute nge Pathian ka tia kha tul em em hnathawk lai ten a ko ti chun Lal Davida te kha Beram venglai khan a ko ni. Chuanin Gideona te kha Grep khur saw na hmuna hnathawk lai kha ko ni. Chhengkhawtu Mathai te kha chhirkhawn laian khanin Pathian a ko ni maw? Petera te lenden lai khan a ko ni. Chuvah chuan hnathawk taima maw hetiang Pathian a hmang duh ni. Chuvah chuan Pathian Pathian hianin eng nge buaih em em a tulh em em heti hian Pathian a hmang duh zawng tak leh a thawkpui duh zawng tak a ni ni tih hi kan hriat a tha. Chuvang chuan rinna lama thlarau lamah te pawh engah nge kan chak thei lo, kan sang thei lo, eng nge hlawhtlinna awm thei lo kan tih ni chuan thil u ti ta zet a Nge Pathian Bible chhiar te, tawngtai te, a thu ngaihthlak te maw hetiang kan taimak tawk lo va, kin pek tawk lo va an tih hi a chiang a ni. Chuvah chuan Zanna helai a local khawm zawng zawng i khawmna te hi zawng zawng zun khawmna te taima taka maw i khawm te thlarau lama nge ni chaw latu taima na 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 chun nakina ra tha chu to chuwa chun hei ka ti thina school kalai po zirlai te a bun kum tir atang lehkha zir taima lo zir mai mai te chun exam a tawpah khan nge ra tha maw ra tha lo kha a rawn chhuak thin. Chuvah chuan nang leh kei pawh an tin thlarau lama kan chak a nih chuanin chak kan duh a, ra chhuah hman tlak maw kan nih duh na nih chuanin Bible chhia te taima tawngtai te thlarau lama Pathian thu ngaithla inkhawm te taimak te i kan taimak chhuah leh zual dawn a ni tih kha infuih duh a ni. Chuvah chuan hei enge Pathian nihna hetah inkhawm tur te hruaitu tur te Pathian thu sawi tur te chanvo chi hrang hrang group kaltlaiin Pathian mi pe a. Khate kha ring taka thahnem ngai taka taima taka kan hruai a, kan sawi tur a hi keimahni ringtu nun tih tak Pathian min pek a ni tih kha hre ila, i khawm te i keimah kha a thu zir te maw kha zawng zawng kha taima taka kan ti dawn chuan nakinah zan tuna i zirna nakinah fa i nupui pasal emaw kan neih hunah khanin khami tanah khan tungchang Pathian thu Bible te zir taima maw inkhawm te taima tawngtai te taima kha kha khami tang kha kan fa te tu leh fa te engkim kha kan hrai kai hruai thei dawn ni tih kha tungchang zir taima te pawimawh em em tih kha ka sawi duh a. Chuti chuanin hei rawngbawltu taima tia rawngbawlna lamah te pawh hi taima hi a pawimawh em em a ni. Chuvah chuanin keini chu rawngbawltu kan ni a, Pathian thu te pawh sawi thei lo mah ila maw ka hnathawh rinawmna te hmangin hrang sikpur te ram hrang hranga kan awm a. Rinawmna te kha Pathian thu Pathian thu hriltu kan ni tih taka rinawm taka thianghlim taka enge hi lo ti rawh hi lo ti rawh maw mi tih te hi thianghlim taka a va thawk thianghlim ve maw va ti dik ve va taima ve mi tinna kha ni Pathian thu hretu ringtu nu Kristian ringtu nu tih tak a ni tih kan hriat a tha. Pathian thu pawhin chhungkhurah sawi sawi thei lohna kan nei lo maw mahse kan hnathawk hmang tang Pathian thu hriltu kan ni ni tih inhriat a tha in ka hria. Chuvah chuanin keimah testimony pakhat ka sawi nga kei hi lehkha chu ka thiam lo mahse ngatinge hetah hian electric ah hna thawk thei tih inti ni chuanin mi inah kei pawh ka awm thin. Khatia khan ram a tha lo vang khanin mahni i to del maw mahni ei in zawng khatianga nu leh pa pawisa dil lovin mahni pawisa i hai vur a khatia i chawm kha ka tum a ni. Chuanin keimahni ram tang Mizoramah ka la mi inah ka awm a, khatah khanin Hna mi pek kha rinawm takin ka thawk thin ni. Thianghlim takin. Chuanin he taimakna kawngah hian thu awihna hi pawimawh em em bawk a ni maw? Josefa te kha thu kha awih em em a ni. Chuvah chuan thu awihna te hi a keng tel a, i te thlarau mi ringtung nu dik tak na thawkna in a pawimawh em em a. Chuvah chuan mi tihtur mi tih te kha thu awih takin ka ti a, Thawmhnaw su awm chuan thawmhnaw ka su, chhuatnaw awm chuan chhuatnaw, thlengsil ni chu thlengsil maw? Hmeichhia hna awm lo, mipa hna awm lo kha ka ti thei a ni. Kha khatia thu a inna nana chuan keimah khan min hmangaih letna kha amahni thinlungah Lalpa hna tawk a, ka ti khan hna chhete mi thawk duh lo khatia. Keimah phuk tawk khatia te kha mi zawng sak a ni. Chuvah chuan taka keipawn ka lungawi em em a, ka hna hian ka lungawi a, ka rinawm a, kan hotute thu awih a, chuvah chuan tu thleng hi dinhmun hi ka thleng thei ni tih kha ka sawi deuh ni. Mi thenkhat chu dik lo taka thawk te, rinawm lo te chuan an bar thin a ni maw? I thawk thei lo, pawisa awm lo te an ban thin. Chuvah chuan hnathawk engti mah hi thu uaina leh rinawmna hi a awm a, chutiang mi chuan an hlawhtling thin a ni maw? Hei hetah pawhin ka pi nang leh kei chuan fiamthu ang reh thu tak a rin king then thei tawh lo ang te hi mi ti thin maw? Chutah khawn i awmna tur ni hi mi inchhung i lai hi chuan nangmah awmna tur a ni ni tih te kha mi ti thin a, ka va lawm tak e a te kha ka ti a maw? Kha kha a rinawmna na na taima a enge khatiana chuan mi hi mi ring a, khatia khan enge ni malsawmna mi dang hne tang khan malsawmna tam tak an hmu ni. Bible ah pawh Pathian thu awih a Abraham te kha Pathianna i awmna hmun tang kha kal a a ti a, awm hmunna tang kha awm se engmah hausakna te leilu engkim hausakna te kha hmu dawn lo. Mahse a kal a, awmna hmun tang a kalsawn a, a thawk a enge a hausa na ni. Chutiang chiah chu vawiinah nang nangni pawh kei pawh ram danga mahni khua awm ila in to ve dawn lo maw? Chuvah chuan mahni khua kalsana hmun dangah kan awm a, khanchak khanin Pathian malsawmna, taimakna, thawkrimna, rinawmna Pathian hre reng chunga in thawk ni chuan Pathian hausana te hlawhtling te tam tak min pe dawn a ni tih kha infuih ni sela. Tichuanin Timothei Bungli chansawp anga khan mi zawng zawng hnenah Isua a lan theih nan chung thil te chuan taimak taimak lo lo chang lo taimak taimak loh chungah chuan i hmang zo rawh a rawn ti ni. Chuan Bungli changah khan nang erawh chu i kim fimkhur la, hreawm tuar la, chungchi tha hritu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh a te kha mi ti. Chuvah chuan zaninah hian keimahni pawh kan awmna mahni awm hmunna theuhah te eng nge ni chanchin tha kan va hrilh lo pawh ha cha te pawh kan nei a, cho cha te pawh kan nei a, khatah kha dawh thei taka kan hna te mi enkawltu kan ni ni chu khatah te tha taka chanchin tha hrilh hreawmna tuar chung chung kha hreawm tuar chung kan Thawk anga kan hrilh tur hi Pathian mi zirtir dan a ni tih kha hre ila. Chuvah chuanin heta Pathian thu nge Psalm-ah khan nge thufingah khan Bible cha khan ka lo hre tawh lo a. Far hmi ne te pawh far hmi ne te pawh mi te khin maw far hmi kha en la nang thatchhe pa far hmi ti dah kha zir rawh te kha mi rawn ti. Chuvah chuan Pathian thatchhe hi duh loh em em a, far hmi te hi hotu pawh awm lo amahni phut tawk khan nitin a thawk mawlh mawlh a ni. Chuvah chuan keini pawh Pathian anpui mi siam a maw thil tih theihna te hi tlem mi pe a, Mahni phut tawkah taima taka nge Pathian hre reng chunga nge kan thawk tur hi a ni ni tih kha kan hriat a tha. Chuvah chuanin heta thungfingte bung sawm changli ah khanin kut dungdar chuan retheihna a thleng thin a. Mi taima kut erawh chuan hausakna a thleng thin tih hi tih hi pawimawh em em a. Chuvah chuanin zaninah hian enge thatchhiatna hi Pathianna lei malsawmna tam tak vurhai tura mi pek la kan thatchhiat chuanin engtinge kan hausa thei ang maw? Chuvah chuan. Nupui fanau te pawh thenkhat chu nupui fanau nei a, hna thawk peih si lo a, nupui fanau te pawh chawm thei lo maw? Re thei em em fa te pawh school tha tak kal tir thei lo tam tak khatia mipa kan awm ni. Hei hi enge pawimawh em em a tia ringtu nu chuan china sawi takah khan taima nupui fanau te pawh chawm a, fa te pawh Pathian thu nen khawvel ei leh in bak engkim i to der tur ka ni ni. He ringtu nu Pathian mi zirtir dan a ni tih kha kan hriat a tha thenkhat chu nupui fanau te ngaihsak lo maw mipa thenkhat zu te ina ka te deng maw khawlai leng mai mai hetiang tam tak hmuh tur a awm a ni. Hi pawimawh em em a, hei keimahni thenawm nu pawh a nupui in inhlawh a, a pasal in hna a thawk lo a, khatia ka inah chaw te kha a chhum zawk a ni maw? Hei te mipa kan ni lo kei chu ka inti mai, mipa chuan kan thei tawk kan thawk a, nupui chu in lamah mi lo hmuak a maw fa te enkawl a inchhungkhur buaipuitu hi a ni ni tih hi keimah ngaihdah chu nia. Chuvah chuan thatchhe em em maw mipa ni si thatchhe em em tak tak a awm a ni. Chuvah chuan thatchhian hi inchhungkhur buaina mi siam bawk a, retheihna mi thleng bawk a ni. Chuvah chuan engmah thiam lo mah ila kan taimak na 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 chuan kan thaw ri ra khanin kan ei i a, ei tur kan hmu a, mahni phu tawkah kan hausa a ni tih kha kan hriat a tha. Chutiang pawh chuan thlarau lama taima em em Bible chhia te taima tawngtai te taima Pathian thu te taima inkhawm taima chutiang na na chuan a nunah khan Pathian thlarau lama hausana tam tak amahnia ral tha chhuak a, inchhungkhur engkimah khan a nuam a, amah pawh intawh tlak an awm thin ni tih kha ka hria tha. Chuvah chuan zaninah helai lo kal khawm zawng zawng kan hnathawkna hmunah leh kan awmna hmunah engkim thlarau lamah pawh ni se, khawvel hnathawhna lamah pawh taima chhuak zel ang tih kha finfui theihna ni sela, a thusawi tel lo pa malsawm lo se. Amen.